ni khan nu pakhat a pasal ko hran baptisa a in khom du lo thu kanon soi to a tun tum chu mi chan len ang reng deuh chu ni ka ringa hei kanu pui UPC ko hran a in khom du lo ti mi ron thon le hlol maya ka chiaranga kan ngai thau do nia pumix tube mania i thil ron soya khan nu pakhat UPC om thin a pasal ko hran baptisa in khom du lo kha i ron soya comment ka chiar thaveka UPC musit na ka munem khop mai ke hi pian tira tanga UPC ka nilova tlangwa nuwa presbyterian atanga UPC in pe ka ni ti ka soi masadua meichia te hian an pasal te ko hran an vuan ve mai tur ni ti ringdan nei ve tho ka ni UPC nula pon ike ka tlangwal pasala nei chuan ike ke a alut mai tur ni pasalte UPC a hruai lu tum ti ang reng hi soyatam hle maya chuti rualin achung om UPC te po hian ko hran dang nupuya kan nei fowa kan ko hrana tui thei mi alo in khom du lo nupui nei hi kanom ve tho thin nia kan nu pachan chin hi ka lo ser veng che ama sain UPC ka lu chan kan soi lokanga katlang wal lai hian pathian thu ka tui em ema lam te hi nuam ka tin khuang ni la kan sak to phei chuan lam tu la chu mai du thin mi ka ni ma se kan ko hran hroi tu then khat hian min ei loin min khak zeu zeu thina tharau thiang lim pol na ka chan tak tak phei chuan ka hriat mi lo hian tong hriat lo nen ka lo beile chiam mai thin chu min ngai thei lo tu anom tanuala UPC a om chi ni min ti thina a ma chuan presbyterian a bak ka in khom ngai lova ma se chutia mei nei tak taka min ti fo ta ka chuan UPC thom ka lo hreve fo boxi nen khan UPC a chuan ka in khom ve chinta a ko omna tur dik takani hi ka tharawa zalen tlatin min tak chungin UPC Mizorama ka in petani ti chuan tlangwal na na chuan nupui turte kan du ve a ngai zong te po nei ve kan du ma se kan du zong tak te hian ani chu a fel a na po tha ma se UPC nia tin min yei na hi midang bulan lo soi thina UPC kan ni wanga min du lo tu chu nei ka tum bik bau lo ti chuan hun local ve zela a minga sarkar thok ve ta chu mun ran rana ka post school ve a kom na mun pakata hian min du le min mangai em tu na ka nu pui ni ta nen hian kan in tong ta K3P a branch committee member ni lain nge a kum khat chuang kan ngai zon nuwa kan nei ve ta ni atira chuan engma har satna kan nei bik lova ma se fa te kan neya changchiat chuan lam hian a in khom pe lo ta fo maya keila rong bol tu poimo tak kan sia nupui ten min thlop that lo chuan thu soi te hi a in thlarun om zo vek thina chu wangin in khom ve ram turin ka ngen thina in ho pha chi alo maila ril ruking bai tak hian mani in khom turin ka kalangai fo thin a nu dewa phei chuan ka khumwar peilo khumwar kher lo po in khom in phal chuan karon in khomang te tia chu tiang ringot ani thei bik si lova chu ba ka khuang vuak te lam tuala ka lam te hi ina musit deuh hian fiam thu thonan te min mang thina engma hre thiam lo kan fa te bula hian ipa chu lamin eizong zok se thang emo ipa chu tong hriat loin na thok se thang te ti thina are tiala hei kumruk kanin nei thlin na halo ni ve tareng maya kum khata hian voinga hi a in khom tling ngem o ka ti thin an kholama Christmas te ka man pui ve thina chu tianga kan kaldon chuan in khom na tur thomno thar a buai pui chuk thina puan thar nen kor thar phekhok thar nen azin nge thin an khuwa hian UPC chu om ve ma se not is an ni wangin ke point mani ko khan om ta lo ro chu tin presbyterian lama ke in khom ve mai thina an khuwa kan kal hi chuan in khoma thul ngai mi alo thung chu ber chu ni ka hel em chu ni ke chuan mani ko khan om lo chuan an ko khana ka in khom pui maya in khom lo la we me ma
kan fa te asiam sok soka tlai deuh hlek to pawh ni se a in khawm pui ram rama heta kan hawnga in khawm chu soilo kan ko hran hi fiam thu thaw nan min hmang hi ni per mai ka van duai le zel na chu ka chung te hi presbyterian kan ni wangin an ron len chang te hian an zawai main UPC chu fiam thu thaw nan min man saka kal sualang ten min soin nasa takin min soi se bong zel ma se ke chu karina ka chianga na viau thin mai la ka nui pui mai thin ka chung terem tivak lo chung UPC lut ni mai la ka nu pui hi chuan engkim khresa le UPC lu in huam sa veka min nei ni a kanin ngai zon lai pon Paul ko hrana abuai lo thu a soi fo thina min duin min mangaya min nei lo a hlaw em thin kha ni sia tuna lem heti tak maya min do ta mai hi na ka tin hriat thiam har ka ti em ani zan khat chu kanin hawa chuta chuan kalo in sum rein kalo in uprei ve ta bok nen ka tong kampo ana ve deuh ti ka hria eng pola po omila I pasal ka niya I hriat sa niya min zui ve mai turani hetianga omrengai chuan in thenila thang rongbol puite mai zana thenom khoveng te min soina zong te hi na ka ti ya tong kam kalo chep sual ve deuh nen in then chu a in pe ta at maya a hnu dewa chuan in thiam lovin tong kam thain ka thil soyom zia te rilfia ka tum le a ma se min ngai thadu to lo voi khat in then ka soi zeu kha ala wong me ma nak tu ka hoang no pang ka hruayang atia chu tiang em chu thleng lo tura ka du em awang le ka hmangai boxi wangin in then lo na tur ni chuan tin tlom zo ka tangin ka thlem le ta zo ka ma se omziom chuang lo akar le chu ka hnalama ka kal hun tur ni to a ni khat vel chu in bemu mal lovin om maila kanin be thave le thuaya ma se aril ru lian ka ti don nge aru kin min then chu alo tum reng thova chol ka mang zowa na ka kal le nu chuan engma min hril lovin an thom no zong nen an nu fa ho chuan kan khola man lo kal dai maya an kal don hian thenom te chanchina hrila an nin min ron phone hala ti chuan kei point kan nu chu phone a biak tumin ka call hala ma se min chang du mi alo ni chia na kala kal chungin kan pu bula thilom zia ka hrila kan nu hruai le turin ni special leave min pe a ho ngal wangin kan nu te kholama ka tlang hala ka wang hu hian min lo uk sak vak lo ka pu zon chuan thilom zia te min zota ama chuan engma soi thadu chi alova in thena rota karon ho ti ba ka soi vak lo ni ome ke chuan kanin hauna bul zong te soin engkim ka hril fia chu mi zan la chuan an chung ko po in ko khom halin in hruai ho turin min tia ka pu zon po in kan nu chu na takin akam khat boka ma se kan nu hi alu lul ve ma ni chia chol ka nei si zan khat chia ka ria ka ni chu ka thlen zan hian an ko khoma atu ka inzui ho ngal turin min tia ma se du tlat si lo chonudar ni thleng ka nga ka adu tak miau si lo wangin ka kal sana ngai ta si atu ka na ka kal lo chuan hrem the ka ni don to miau si a mit tui tla chungin ka post lama ka liam santani ain khom du lo thina wangin thian tha te rongbol puite le kan pastor te thlengin min ron len chilin thil om zia te an ron soi pui thina om zia nei thui lo khop mai UPC hi a musit ni perin ka hria kara fapa pani kan lo nei ve to boxi a mei chia zokin in then chawin ngam em ma se nu pa in then hi a pathian thu lo ka tia tin rongbol to poimo tak midang te en ton tura om tur ka ni lain nupui thena fa te fra siam tu ni ka du boxi lo kan ko hran hi a musit om viawem ni a eng lai ber hinge musit om chule tu te ko hran ma hi kala soi chengai lova ke chuan ka tharau chandan milber ko hrana ka luta ni maya nupa ko hran rang ve in khom mai tur nge in hruai le in ko hran ranga in khom taila kan nu panuna har satna kan tok na so ka ngem
ti dan tur ka hre thiam lo nga tinge in ngai zon laia engkim hresa min nei si fanei nuwa hetia om tak tlat ni ka hre thiam thei lo ni tuna hian voi khat chu palai ka kaltir to a ama chuan engma soi du lova apa le a unau te chuan aron ho mang ala pui tling tok lo ani hi pasal te ko hran chu a bel mai turani ko hrana wang mai in kan tu te ti farha kan phal lo tin thathakin an lo thla ma se kan nu berin engma soi du miu lo chuan dan thiam har ka ti ngai zong ka nei san dei mai don em muni o ka ti rum thina dik tak chuan chapo thil ni lo se a minga sarkar na thok ve ta chu kanom na pianga hian min lo du tok hi anom ve zel thova nupui tur na chu kalung phang lo ma se dam chunga tan nupui pakhat neya fa te nen lim taka khosa khau hi ka du thu samani boxi UPC ko ran musit tak tak thin te khan ngun takin min ngai tu pui zo kula ka nupui ania eng anga a musit ko ran po ni la hresa min nei nia thatakin ka loina om ve mai tur ani do lom ni engen ngai ve dan